ole vaina kan zirlai chu zirlai parukna dan tha ti khania dan tha mo dan tha chuan tongkam moi tongkam hoi hom ti te po kha atel vek theya chu vaina kan zir tur nia point som lai kan nei dona chung ho chu in le khabu khan lo enanga kan chiar thlang o kan en thlang point masaber pakhat na chuanin mi thil kan dilin khongai takin ti thin tur ni ti ni mi thil kan dil don reng kan dil rengin khongai takin ti thin tur ni English chuan please please khongai takin ti thin tur ni chuan apahina chuan mi in thil min pekin kalome ti thin tur ni setro kalome thank you mi in thil min pek rengin kalome ti thin kha tongkam moi kan ti thin tur kan man thin tur ni mo kalome thank you tiang chi khan te chuan a pathum na chuan mi kan ti palin ka ti pal min ngai dam ro ti thin tur ani mi kan tum reng wang ni lo mi vati na chang vati fu chang in fiam na te pon yang kan nei thin kha tianga khanin mi kan ti pal rengin ka ti pal min ngai dam ro kan ti thin tur ani chu ti chuan palina chuan thil engma anei tu phalna lova lak mai lo tur ti ni poimo lu to kani mi an phalna mi in laro ka peng che an ti ni lo chuanin mi ina te ni mo kan thian te ta po ni se an hriat lo lak ngot thin lo tur ani chu kan khatianga kan lo la ringot ka chuanin mi thil ru mi thil la ru ha kan lo ni thei ta ni chuwang chuanin mi na laro ka peng che nei ro an ti ni lo chon mi hriat loin an thil engma lak lo tur ni chu hriat reng tur ni ti chuan pangana chuan rual ban lo te musita ti du da reng lo tur ani rual ban lo te musita ti du da reng lo tur ani rual ban lo te chu kan thiam in ka ringa mi pian phunga fam kim zan lo mo then te chu middel te pon ni mai thei then chu kebul te mo kutbul te mo bengong te pon ni mai thei ka ti ang chi te kha tu ma mu sit reng lo tur ani a chan chu ke ni po lo accident pal tai la entian nan bai ka te po khanin lo accident pal tai la kan kut te mo kha lo bung ve thei tho ni mo kan ki te kha lo bung ve thei tho ni ani lo point kan in fiam lai te kha kan le to pala kan mit te po kha lo del ve thut thei ni kha kan chunga po engti khuna po thlen ve thei wangin khatianga rual ban lo te pian phunga rual ban lo te reng kha kan musitin kan nui zat ngai tu ni lo mo chan chu kan chunga po khala thleng ve thei reng ani ti ka hriat reng tur ani chuan paruk na chuan in fiam na thian te aya fet bi ka tran lo tur ani fet chu FAT fet taron tiang kha kan hriat thiam dan tur chuan fair lo dewa in fiam na te po fair lo bi ka tran lo tur ti na ni chu phakar bi ka te tran lo tur thian ten en hlim takin nuam taka in fiama in kom ho tur nia phakar bik fet bik ni lo tur ani chu hriang tro ti chuan pasari na chuan ran nung te ti du da reng lo tur ni ran nung te kha kan ti du da tun lova karin danin kan zinga po uite mo zo te mo vul te po kan omang khang te kha kan duat em tur nia uite zo te kan nei ni chuan ei tur te kan te nga real tram te om ti lo tur ne du huna ben te vuak te khatiang khati lo tur nia chuanin ke mani uite zo te kan ran nung en kol te kan vul te kha kan duat ang che khanin mi uite mi zo te mi ran nung te po kha mi ran nung khoi te an vul lai te po kha ke mani ta kan duat tang thau khan kan duat ve thin bok tur ani e chuan pariat na chuan ra khata tangin mi au nom na mai lo tur mi au nom na lo tur chumem je chu mi te ngei om tak takin mi kong kal lai te ni mo min ron thlon chuang lo ti wanga lo fiam te lo chei te trong kam moi lo tak lo aw vel lung
lo fiam ang chi te lo chei ang chi te ka ti lo tur ti ni chu mo ti chuan pakuana chuan na tho ho na that chebi ka tran lo tur ani poimo lu tuk na tho ho na that chebi ka tran lo tur ani hei mi zo chu kan tlom nga ya tai ma thina chu wang chuan in na tlang te kan nei fu thina mo skula te po kan kha thil te kan ti fai thin kha khatianga khanin a that chebi ka mo lo zel thel pol lo ti thapei lo pol khatiang han tran lo tur ni tai ma piang te le khatianga tai ma ta ka ti thin te kha mi pon ngai sang jok thin ni mo lo zel thel rup tum te ai ka chuan in khatiang ka mi pon ngai sang jok thin ni chu wang chuan in ke ni chu a that che pola tran lo tur ni a thok tam pola tran tum thin tur ni chuan a top na bera chuan van tlang thil ti chetu a tran lo tur ani van tlang thil ti chetu a tran lo tur ni ti ni poimol tuk ngo hei tuan lai a chuan mi te kan chang kang to a kan ti vak ngai to lo wa ama chuan in mi van tlang ta na thil siam mo zun ina te lo ek ching ten om thin ni mo thing tu kan ni ka tiang chiang te ka ti me lo tu ni chuan in bol hlo bom te po anda thina kha tiang te kha lo pe ta lo khi ka lo ti chia vel mi mai lo tu ni mo kha tiang van tlang thil re reng waiting shed te po ni mo thut ha chun tu ran siam te po lo ra bala kha tiang si te kha tiang kha ti lo tu ni van tlang thil re reng chu kan ta ni ti hria ta ati chetu a tang lova ati fai tu le avong him tu mo mi na an ti che don le kha tianga thuthenga te van tlang thuthenga ten lo ra te po how to mo tran jok tur ani khang kha voina kan zer lai dan tha kan zer lai na ron ti te chu ni khang bak po kha thil dang tam takalom ma se voina chuan kan soi vek seng lova tuna kan zer lai bi kho kha uluk te winin lo enanga hei adot le khoi sana hianin kan dan tha zer te hi en lova soi thei turin vong ro atini by heart te po kha ngai do ni mo chu wang chuan in ka ulu dewin lo enanga in lo chia ranga spelling nen khan mo tuna chuan hei video te sei du thina wang khan ya spelling ang te khan kan non soi vek man lo chu wang chuan nang mani kan spelling in lo ziranga METHEL thil KAN kan DEL in mi thil kan dilin khatiang khan in lo chiar do ni tuna chuan khatiang khan ka chiar pui vek man lo chuwa nang manin khatiang khan in lama in lo chiaranga thiam loin nei chuan in chung ten zo ta in nu le pa te in pi le pu te khan an chiar thiam vek ani mo chu wang chuan in kan in zer ti tu te ang che khan in nu le pa te po khan in an thiam vek kan zer lai te hi chu wang chuan in an ni po khin lo zo do ni le kha zong kha voina kan zer lai te chu ni